bai ule nu pakhat kan hmel hriat tha deuh hi a pasal chu zuin taima ve deuh hi ani a Orience company a hian supplement kan nei tha a inpa eitir vela ka tia a fit chat po le in hnem ani mai a ngai lo atia ni chu ani om te take ka ti pui ve mai a dam thatak le tluang taka om reng kan du lain a thei lo tu kani a midang te mi alovin ke mani theu in enta ila Shisel Chavir Vorle har satna em nei lova kanom lain nge Pathian kan nai zoka kan nat lai le boina kan ni lain samjiak tu chuan I thuruat te chu ka zir theihna na ti shoma kalo om kha kata na tha ani ati a Pathian thatna le amal somna kan dunga amal somna kan buai pui lai hian min petu Pathian kan be tha pe lawani chuan natna le har satna te kha kan ta na tha zok mai the ani kan kal chak lu tuk lo nan po din kan ngai fowa kan chapo lo nan nu niam kan ngai fo thin faswal nei ve mi alo te hi chapo pal ol de wanya Thinlung kehsawm Pathian kan biak theihna hmun hi kan ta na tha ber ani